Ram siam that dan kawng awm chhun. Sorkar tha siam dan zawngin thian thenkhat te nen sawihona kan nei thin a, kei chuan tih dan kawng awm chhun nia ka hriat chu hetiang hian ka sawi thin a ni. Mizoram tana tih tur pawimawh te chu ei leh bar leh mamawh thil dangte intodelh hi a pawimawh ber a ni a, chutiang tih nan chuan Central Sorkar hian cheng vaibel chhe tel min rawn pe fo thin a, engmah kan an theih lohna chhan chu pawisa a hmanna tura hmang lova a hman lohna tura kan hman thin vang hi a ni. Ei leh bar a intodelh nan kham khawp thar theihna leilet leh terrace develop tur ram zau tawk tak kan nei a, hetiang tih nan hian kan pawisa dawn tawh te hi a hmanna tur takah hmang ila chuan hmana hmanah kan intodelh daih tawh tur a ni a. Chutiang bawkin power leh mamawh thil dangah pawh pawisa a hmanna turah hmang ila chuan kan intodelh daih tawh ang a, hralh tham te pawh kan nei hial tawh ang. Heng thil engmah kan an theih lohna chhan hi chu pawisa a hman lohna tura kan hman kha a ni ringawt mai a ni. Ram siam tha tur chuan hruaitu atan pawisa ei ruk, corruption, la kha fihlim, thamna la ngai lo, thamna pe ngai lo, dan kala duhsak zawngte sorkar thil tihsak ngai lo, dan kala thil tih te chu chhungkhat laina thian tha te pawh dim lo a hrem ngam kan mamawh tih hi ka ngaihdan nghet ka sawi fo thin a ni a, sawi hona pawh he thu hi ka sawi nawn fo thin a ni. Hetiang sawi hona kan neihpui thin te hian ka ngaihdan hi min tawmpui theih tak loh avangin ka mal tlat leh ta rih a. Corruption laka fihlim tia intlangzar hi an inthlahrung deuh a ni maithei. Kan ram hi a dam lo a, damdawi a mamawh a. A damdawi zawng hian thuziak leh thusawiin kum 30 dawn lai chu ka lo inhmang ve tawh a. Political party pakhat pawh ka zawm tawh a, mahse an kalphung chu ram siam that theihna nia ka hriat loh avangin ka bansan a. Mipui pawl ka din tawh a, mahse ka duh anga kalpui theih ka neih tam tawk loh avangin kan daih rei lo. Dikna leh huaisenna mi chher chhiin mla leh MP candidate ka ni tawh bawk a, ka ngaihdan leh ka duhdan min tawmpuitu an tam loh avangin ka tling lo tawh bawk a ni. Kan ram damlohna hi a zual tawlh tawlh a, state pachhe ber, chawmhlawm titia awm, corruption kairualna ber, natna ṭihbai awm puipuina a bawm nasat ber kan nihna hian that lam pan aiin zual lam a pan zel zawk a ni si a, a ram veitute tan chuan ngawihbopui theih a ni lo. Hetiang kan ni hi a pawi a, a that loh tehlul nen Central sorkar leh hnam dang min hrechiangtuten min ngaihhniam zia te hi a lang chiang tawlh tawlh bawk si a, kan tlang mipuite pawhin a Governor, Union Cabinet Minister, Chief Election Commissioner, Union Public Service Commission Chairman leh nihna pawimawh dangte an neih tawh laia India State 28 zinga hetiang nihna pakhat mah pek tlak loha Central sorkarin an ngaihawm chhun kan nih te hi a zahthlak tehlul nen zahna chang pawh chu kan hre lo a ni a. Assam Rifles insawn chhuah thu kum 30 chuang zet kan chai tawh te, Mizo nge Chief Secretary, Director General of Police kan duh thu kan sawi a, min pe duh chuang si lo te ringawt pawh hian Central sorkar hian min ngainep mai pawh ni lovin naupang chhe bawl hian min bawl mai mai ni te hian ka hre thin a ni. Hetiang dinhmuna kan dinchhan hi kan sorkar siam thin tawh party te kalphung dik loh vang a ni a, chu kalphung chu tlin ngaih pawimawh berna a innghat a ni a. Tlin nan chuan party te chuan mi khawsa thei vua leh vang ngah kohhran leh khawtlang thil a inhmang te candidate an thlang thin a, ram leh hnam tana thawk thei tak tak tur inzawnna a ni lo. Mimal thil a intiam kamna an nei fo bawk a, chuvang chuan an lo tlin pawhin ram leh hnam tan thawk tak tak thei lovin labour rul tur ang hrimin an inham buai nghal mai a ni. Ram hruaitu atana kan thlan tlin te chu ram tana inpe ni lova anmahni leh an party tana thawk tura inpe an nih avangin chutiang kawng chu an zawh nghal a, ram hmasawnna tak tak hmuh tur awm mang lovin anmahni leh an zar zotute hmasawnna chu chiang taka mita hmuh leh benga hriat theihin an lo awm ta a ni. Hetiang kalphung hi kan party neih tawh zawng zawng leh kan sorkar neih zawng zawng ten kalphung ngheta an neih a ni a. Ram siam that kan duh chuan hetiang kalphung hi bansan a, kalphung dik leh tha kan neih a ngai a ni. Kan sawi tak ang khian zam siam that nan chuan hruaitu atana pawisa ei ruk, corruption, laka fihlim thamna la ngai lo, thamna pe ngai lo, dan kala duhsak zawng te sorkar thil tih sak ngai lo, dan kala thil tih te chu chhungkhat laina thian tha te pawh dim lova hrem ngam kan neih a ngai a ni. Uang pui chang lo ila sorkar hna ka tawh chhung zawng khan hetiang mi hi ka ni tih ka lo lantir tawh thin a. Thawhpui atana hetiang mi 25 emaw tal ka neih chuan awlsam tein kan ram hi kan siam that theih ka ring a ni. Hetiang mi nia inrin tawkna nei te chuan inthlahrun a nei lovin kan ram leh hnam tana thawk tura inpe ve turin ka han sawm chu a ni e. Hetiang atana inpe ve thei lo te pawhin hetiang mi inhriat chu min han hrilh turin ka ngen bawk chu a ni. Dikna leh rinawmna hi vanneihna leh malsawmna in a zui thin an tih ang hian vanneihna leh malsawmna ka dawng tam a, chhiat rupna ten min tlak buak palh te a nih loh chuan dam chhunga kan nupa inenkawl theihna khawp hi kan nei ve a, sorkar thil tih theihna te hi kan kuta a lo awm ve a nih pawhin mimal tana hmang lo tura into delh ka ni tih thu te pawh sawi kai ila a tha ang e. Ka tumna hi ram leh hnam tan liau liau a ni tih min hriatpui a, in theih ang anga min tawiawm turin heng ka thuchah ngaithlatu leh lo hria piang te ka han sawm chu a ni e, ka lawm e.